Thil Maklor Khom episode 97 Ailen Moore Lighthouse and Call to the Bodan Mak Chanchin Kumza Somni Liam Ta Alien Moore Scotland Ramathir Carter Te Lighthouse Bak Omlo na Muna Thil Kheng Mak Tak Chanchin Kumsang Khatza He Lighthouse and Call to Mi Pathum Bodan Hi Kan Ngai Thadon Ani Chumi ma chuan lighthouse hi in sang taka sak ania chuta chuan thil eng tak mai mun tla taka chun thei chuan da thina he eng mang hian tuipuya longte an kalna turemo anom na chinte hrilhria in an kong turte alo ko mu thina man lai kha chuan an mang tang kai thin em ani December ni somni paruk sang khan zakwa khan longlian lo te chu flenan clear car pan chuan akala akal tum na tak chu Alien Moore mun ani clear car te my lighthouse ti lo chu mi tu ma om lo na mun ania tu ma in he clear car hi lu alo ma se he mun hi ala ro phiana tlo thin tu po nom fo ani a ming shim po hi kumzabi paruk na hun la ya Irish Bishop Saint Flannan a ming choya phua ani nge a he huna hian khang hun lai khan biak in alo sang nge a kum tam tak chu beram veng tu te hian an beram te he huna hian hnim hring te tlantirin an kalpui thina ma se zan an riak ngai lo ani a chan chu he huna hian tharau omin an hria chu tharau chu an tilung oilo an hlau thin ni in an soi ti chuan he longkal mek hi Captain James Harvey and Call ni in he longa hian Joseph Moore he lighthouse and Call tu thar tur hi achuang tel boka Alien Moore mun an thlen nai hian an Captain Harvey chuan tu ma lo muak tu an om mi alo ti a mu chuan mak atril hle a along horn te chu atri chia ma chu baka an lo hmu be sein flare thil eng tak boruga ka chua chi te chu an kap chuak hiala ma se ron kal anom tare reng lo mai ani Joseph Moore he lighthouse and Call to rachu longte mangin ama in avain kar pheitir phota lighthouse a chuan luta a step 3 tak mai chu a han chho beka heta anuwa mur soidan chuan chu step a chholai chuan engamo soi hlei theilo hlauna hian ka khat tlat mai ani ati ti chuan a chip lighthouse mun tak chu ril runuam lo tak chung chuan a han thleng chho ta shama chuta a han thleng chho chu mur chuan thil dik lo tak a ngal ani lighthouse kong khar chu alo in kal mi alova tin a kong khar lu na bula chuan pon an chua dona raincoat an hak zia thinang pathum zinga pahni chu alo mi alo ti a hre thei ngala mur chuan chau kalamte avena chuta chuan choina achan vevel laklo dewa khamsan le man mo lutuka thosan yom taka thu thleng lo tlu hi alo bok ani tin he chauka an sanada hi akal lo ti a mu bok ani mura chuan lighthouse chung chu anen kual zela ma se he lighthouse lo en kol tu te reng a mu lo ani ti chuan man mo takin longa chuan le lein Captain Harvey chu athil mu te chu a hril ta veka Captain Harvey chuan he thliar kar pum pui chu heng lighthouse and Call tu te zong tur chuan thu chu a pe ngala theito pin han zong ngiala mi tu ma an mu ta chuang lo ani ti chuan Harvey chuan man mo takin telegram chu a mun pui lama chuan a thon ta wata Edinburgh lama Northern Lighthouse Board Headquarters an ti lama po chuan a thon tel ngala heti hian telegrama chuan aziak ani Flannans muna chuan accident na thleng tlat mai lighthouse and Call tu mi pathum Ducat Marshall le achanga thokve thin pakhat te han bo vek maya chonu hera kan thlena tang khan he huna hian tu ma reng kan mu zo lo ani flare te po kan kap chuaka ma se ron dong song tu ma anom lo wangin mura chuan lighthouse a chuan vakalin and Call tu te chu awazonga ma se tu ma amulo ani an sanata chu alo thia tin thil sang a mu da na tang chuan a en Call tu te pathum hi hetia an bo na hi kar khatvel or chaw alani mel karin dan chuan an ni hi tui chak takin an tho lain ala ani arin om zan ani mai don si a helai huna vek chu kan man si lova chu wangin mura McDonald Boymaster le midang pani chu he thliar kara hian thule hla in ron nei ma chu lighthouse a eng tinung turin anom folta ani oban huna chuan ke ni po in hne na tanga thule hla ka hriat ma chu karon let big lo ange tin he telegram hi Muirhead ka thon tel ngal boke in lo mu lo takin zanina telegram office hi an khar ma chu in thu ngai changin kalo om ange
ti in asoya ni tamaliam ma chuan Robert Muirhead he lighthouse a thu nei tu le lighthouse and kolmek tu pathum te an na pe tu le hrechiang tak tu chu helai hmuna chuan ron thleng tawata thilom dan te chu luk takin a ron thli thlai ve nga la muran a soi le a hmu bak chu thil thar vak hmu bel anei lo ma se he lighthouse lokbu lighthouse a thil thleng an zia lu na bu chu a hmu fu ta hlau mai ani ti chuan Muirhead ta chuan rang takin he lokbu hi a chiar ta a chuta chuan heta an bo ma deuh lok ninga chung vela an thil zia chuan mu mal lo deuh na a hmutlat tamai ani December ni som pahnia chuan Thomas Marshall lighthouse and call to zinga mi assistant chuan thlipui na satak he mun kum som ni lai om to chunga na saber le rap thlak ber atle thu aziaka chuta chuan James Ducat and call to zinga an ho to pa ber chu angoi tlat ti na ziak boka tin third assistant a thok William MacArthur chu atra thu asoi bokani heta thil in ziak hi makriau na anei tlat maya a chan chu pakhata chuan William MacArthur hi tui thiam em le long khal tu experience nei thatak mai ania Scottish mi pachak le huai takasoi ani engwang te rengin nge thlina tak awanga atang ti kha zona lian tak le thil mak tak chu ani phot mai tin ni som pathum December a polok bua hian ala in ziak ve zela chuta po chuan thli le ruwa rap thak tak mai ala re lo thu te le heng mi pathum te hi na sataka an tong trai thu te a in ziak le boka he po hi amak riau maya tui thiam le helai mun le borok hrechiang em tu te vek an ni a tin he lighthouse hi sak that thar chau ni in tui pui atanga metar za som nga te sang om ani a heng tui phone vel laka hi chuan an him phadon chiang em ani ti a hre chiang tu ber tur an ni sia ma se he ro pui na satak hi are theinan an pathunga han tong trai thap mai kha thil mak tak ani tlat mai ani tin amak le zual em na pakhat chu hemi hun lai December ni som pahni te ni som pathum le ni som palia te hian helai hmuna hian thli le ro pui sur a om thu an dong mi alo thli le ro chu soi lo hemi ni vel hian khuwa thiang em zo ka ni ti chu a hreve boxi ani ti chuan he lok bu a hian December ni som panga a ji alu alani a hei hi he lok bua an zia lu nun ber ani nge chuta chuan heti hian zia ani a ruwa pui are ta tui pui po apa ngai ta pathian engkim chunga om God is over all ti Isaac telbok enge pathian engkim chunga om ti hi enge asoi tum tak ni ta ang ti po hria thiam har khop mai he lok bu hi a chiar zo chuan Muirhead chuan kongkalu dona raincoat pakhat lom chuaina angai tu na po ti boi hle engwang te rengin nge hetiam khowat kara le tui pui kama om si chuan raincoat tel lo hian pakhat hi a chua tel ve ti chu angai tu na samaya tin enga tinge lighthouse and call tu te hi arwala an pathuma an po sa tanga an chua vek le dana chon he lighthouse hi arwala chua hi phal ani ngai reng box si lo ti te angai tu tel ani Muirhead chon a chui zel na chuan long ron lu na mun vela chuan shui lungkara lo dar deuh duai mai chu avmu a he lighthouse a hian cha khai sang chu thir sei lian tak mai crane an ti mang hian shui mangin an thir thina chutia shui lungkara lo om nuai a hmu ta kha chuan he lighthouse and call tu te hian he thir sei tak mang hian engamolian le rit tak choi tumin an boi pui anga chuta chuan an tum lo deuhin tui phone le thli nan mani hi aron lata niang ti rin dan alo om ta chu thil ni thei berin alang ta Muirhead a po chuan Northern Lighthouse Board ne na chuan a official report a po aziak tel ta nge ani ma se Muirhead a report ta chuan he board member then khat te chuan oi har ti deuh an nei tlat maya a chan chu tui phone in lo la ni ta se an ruang te chu tui kama pakhat tal te chu mu anin bei sei hle a tin tinge an zinga pakhat hian a raincoat chu December covered le nuam lo tak kara hami lova a chua chan hi an hre thei lova tin engwangin nge heng mi pathum khochin em tur tha te hian heti lai hian tui phone lian om don ti an hre thei mi alo ti na ni don em ni chung zo na sang kara chuan he report ta an lungla ti oi lo bernia lang chu heti hun lai tak mai hian khuwa a tha em a
thli le rua le tui phone na aum lo ti chu a chiang tlat mai si ani a chian em na chan chu he lighthouse om na hi clear car dang atanga hla lo te ni in Isle of Lewis mun atang phei chuan a hmu thei veka chu wang chuan kho chia le rua pui emo tui phone na satak chom se he munami te hian an hre chiang em tur ani si a an hre box si lo ani hemi nu hian Eilean Mora lighthouse hi mi sang an en kol chho zela chu ta chuan a en kol tu tam tak te hian helai hmuna hian o an hria thin thu le heng mi pathum bo ta te chu o chuan a ko thin nia an hria thu an soi tatlat mai ani heng mi pathum te bodan hi rindar sang po apiang chuak na sa hle a then khat chuan ram dang mi misualin an rubo ani ring te an oma then phei chuan alien in an la ani ring te pon nom bok a nga po chuni se an bodan hi chiang taka hriat chu ala ni lawa engin emo tak chuan heng mi pathum te hi chu Eilean Mor hun atang hi chuan kumzaliam ta khowat tak hnuaya chuan ala bo nge ni ti chu rindan nget tak ani ber ani lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya